China zawk pawhin eng emaw chen a do hneh tawh hripui lakah USA chu a tawlh duai duai rih mai a ni si a. China a vei zat hmun li laiin an vei tawh a, tin, China a thi zat hmun thum an thi tawh bawk a ni. March thla tir mai a leng ve tan tak tak chauh kha a ni si a, khawvelin mak tiin a thlir mek a. Hei hi eng nge chhan ni ang le? Ram ropui ber anga USA pawh a la run nasat mek laia a len tanna China zawkin a do hneh tih a puang ta mai kha mi tam takin mak ti takin an thlir a, a thenin mak tih vanga ka hova an en laiin a thente chuanin rinhlelhna tarmit nen an melh re re thung a. Mahse USA an website pakhat usatoday dot com ngeiin China hmalak dan chungchang a ziah hi a tlangpui han tarlang ila a tha in a lang a. Kan channel Thazuals Infotainment hi lo subscribe turin kan sawm cheu a, subscribe mai bakah a piah a bell button dar lem hi i hmeh chuan video thar tangkai tak tak, hmuhnawm tak tak te i hmu zel dawn a nia. China in he hripui a dona kawnga a hmalakna khauh tak tak te hian hna chu a thawk chak hle tih kan hre thei ang a, chutih rualin USA ang democracy rama mipui zalen lutuk leh politician ten vote an zawn vanga an khauh tak tak ngam lohna ramah Do hneh a har tur zia a lang kuar kuar thei awm e. Wuhan-a Covid 19 vei an pun chhoh thur thur lai khan China thuneitute chu in tinah kal lawrin mite chu an hriselna an en dik sak a, mi tu pawhin hrileng lan chhuah dan ang lan chhuahna an neih chuanin hospital an siam lai lawk leh quarantine centre-ah te chuan an dah nghal nawlh nawlh mai a. Naupang pawhin lo nei mah sela chutiang lan chhuah dana chu an nu leh pate hnen atangin an la hrang nghal nawl nawl zel mai a ni. Mi tam takin an luah in lian tak tak enkawltute chu security guard lai lawkah an ruat chawp a, chu building a chengte panga sat leh sat loh check rengtu atan leh lut leh chhuak lo thununtu atan te, chaw leh damdawi supply lo endiktu atan te an hmang nghal bawk a ni. Chutiang tak chuan hma an la a. Pawn lamah chuanin vana thlawk kual thei drone camera te chu an thlawk sup sup a, mipuite chu inchhunga lut tura hrilhin mask vuah lo te chu aurinna hmangin an hau mawlh mawlh reng bawk a. Hmun dangah te chuanin phone application pakhat an siam hmang chuanin mitin te chu an hmel an chhinchhiah sak a, kai thei tura ri sang deuh leh hniam deuh te rawng hrang hrang hmanga thliarin tute chu nge dawr lianah te, lei hnuai relah te, thingpui dawrah te leh Vantlang hmun dangah te lut thei ang tih chu an chhinchhiah hrang vek a ni. College zirlai pakhat chuanin, Pawnah kan chhuak thei lo tawp a ni mai, ran vulh kan neih pawhin a theih chuang loh. Ui vulh te pawhin inchhungah an infiampui a ngai a, an ekna tur pawh bathroom kil khatah kan siamsak a, chuta ei tur chuan kan zirtir mai a ni, tiin a sawi a ni. Hetia Covid 19 bupui ber China atanga usa lama a inchhawn takah pawh hianin Chinese official te leh damdawi lam thiamte chuan President Trump-a hian an ram mithiamte thurawn anga strict takin thil kalpui tum pawh ni se chutiang hmalakna chu tunang a maktaduai te len an vei tep tawh hunah hi chuanin a tawk zo lovin an ring hial a. Heng Chinese official te hian chuai hmalakna khauh zawk chu usa hian a mamawh thu an sawi a ni. Mahse China in hma a lakna ang chu an phak thei loh rinna lian tak mai pahnih an nei a, a chhan pahnih an nei a, pakhatna chuanin politician ten an ngam tak tak an rin loh vang a ni a, pahnihna chuanin American ho nunphung lo kalpui thuk tawh lutuk vang a ni. China kha chuanin history-a mipui thununna lian tham ber tur an kalpui a, school zawng zawng an khar a, mi makla duai tel te inchhungah an khung a, temporary hospital lian tak tak sawm tel an sa a, Wuhan leh Hubei vela hrileng kai thei tur awm a, rinhlelh zawng zawng chhui chhuaka test vek turin damdawi lam thiam mi sang tel a rawih reh a rawih belh bawk kha a ni a, chu mai chu a ti a la ni lova. China sorkara senior adviser pakhat Hu Yeo Wang-a chuanin usa Today a hrilh dan chuanin lockdown te, puipunna khap te, quarantine te, thisen test te, kutsil te hi a tawk zo miah lova, mi tam tham tak mai te chu dah hran an ngai a, stadium-ah te, hall-ah te a rem remah dah hran an ngai a ni. A lutuk angin lang deuh mah se awmzia nei em em si a ni, a ti a. Wuhan-ah khanin Tumah kan hmaih tur a ni lo tih kha kan thupui a ni tawp mai a, tumah a ti bawk a ni. USA ah chuanin President Trump-a chuanin mi sawmaia tam punkhawm pumpelh tur leh he hripui lenzualna state te chu school, bar leh restaurant te khar turin thurawn a pe ve lek chauh a. He hripui a len nasat hmasakna hmun China te, Singapore te, South Korea leh Taiwan-ah te chuanin nasa taka puipun khapna leh vantlang inkharkhipna leh thisen test leh a veiten an kai an kai theih awm te umzuina tangkawp chuanin he hri leng zel tur a veng hle a ni tih lang chiang hle mahsela President Donald Trump-a chuanin chutiang hawi zawnga hma la tura sumdawnna hmun khar leh khauh zawka mipuite pawn chhuak lo tura hmalakna chu state leh khawpui lian te thutlukna a dah lui tlat a, an keng kawh khawng ta lo reng a. Vawiin April ni ruka USA a Mizo awm ngeiin USA a vei an tamna chhan a sawi chu lockdown mipuiin an zawm tha lo a, car a tlan chhuak leh hnathawk a chhuak an tam lutuk tih hi a ni a. Lockdown ken kawh khauh zawngah China an pha lo hle a, India pawh min pha lo hle tih a lang chiang tlat mai a ni. Heti chung hian Trump-a chuan USA-a he hripui leng chuan Easter bawr, April thlalai hawl velah a vanglai a tawng tur thu a sawi a. Tin, he hripui lak atanga USA a inthen fai a, ngai a aw leh hma dan tur a sawi bawk a. Hei erawh hi chu an rama hriselna lama mithiamte lo sawi lawk dan nen a inrem chiah bik lo a ni. New York khawpui chu he natna taidarhna hmun thar a lo nih takah chuan March 29 khan Trump-a chuan US sorkar laipui thupek puangin April thla chhung chu social distancing kalpui a nih tur thu leh chulai bawra chengte chu ni 14 chhung chu tul bik thilah lo chuan zin chhuak rih lo tura hriattir an nih thu a puang a. Hemi ni vek hian US Centers for Disease Control and Prevention chuanin hetiang khuahkhirhna thar hian US mipui nuaikhat singkua ten an vei tawh an vei tawh leh mi sangli nunna laksak tawhtu hripui leng darh zel tur a tihziahawm tur thu an sawi a. University of Washington in an zir chian dan atang chuan June thla a nih hma loh chuan US bika he natna vanga nitin a thi zat hi zahnuai lam a nih an ring lo hial a ni. He natna an do danah hianin China leh USA hmalak dan hi a innat hleih khawp mai a. China chuan he natna hi ralpui phiar a phiar laiin USA chuan online game PUBG ang vela hlauhawm tak tak lova a ngai emaw tih mai tur a ni. Chinese sorkara senior adviser Wang-a bawk khanin Wuhan-a an hmalakna nasat zia sawiin thla hnih chhung zet mai kha chu mi makta duai sawm tel te chu an khung tlat mai thu a sawi a. Chutiang khawpa hmalakna khauh chu khawthlang ram te chuan an khawsak phung vang te, an chet velna avang te leh an rilru sukthlek avang tein lem harsa an tih a rin thu a sawi a. Chinese official dang leh chuanin Wuhan-ah khanin chhungkua te khungkhawm an ni mai a ni lo a, mimal te pawh an chhungte lak atangin khung hran vang vang an ni a ti a. A sawi zel danah chuanin kha hripui leng kha rampum huap hmalakna a ni tak zet a, hmalakna kalphung fel huap zo leh inhmurem tak a ni a. Hei vang hian China chuan mak tak maiin hripui vei zat a tihniam thei a ni, a ti a ni. A sawi awmzia ber chu hospital leh damdawi lam thawktute tana enkawl sen loh khawp dam lo an awm lohna tura theihtawpa a vei zat tihniam an tumna kawnga inkharkhip an kalpui pawimawh zia a ni. A sawi zel danah chuanin Wuhan atanga mel 750 zeta hla an khawpui Beijing-ah meuh pawh he hripui vanga zawm tur dan an lo duang ve vek tho va, mipuite chu anmahni chenna in leh building a lut tur leh chuta tanga chhuak tur pawhin permit an lak zel a ngai a. Wuhan-a a len vanglai phei kha chuanin chu khawpui atang chuan tumah chhuah an phal lo a, tumah luan phal lo bawk a, ni thum ni li danah ei tur la tura bazar a chhuah an phal zeuh zeuh zel a ni. Australia sorkar enkawl Australian Broadcasting Corporation in video pakhat a tihchhuah phei chuanin Wuhan-a quarantine a hlawhtlin theihna turin China thuneitute chuanin kawngkhar thenkhat chu an welding hmiah hmiah mai a ni awm a, mahse heng video te hi a dik chiah em tih chu finfiah a ni lo thung a ni. He Chinese official tho hian a sawi leh dan chuanin American ho nunphung, mimal nun dah lalna leh zalenna chawisanna ram chutiangin an nunphung a hruai vek tawhna hmunah chuan hripui a darh zel lohna tura inkharkhip leh a runpuia thisen test ang chi hi chu pawm an harsat viau a ring a ni. Europe ram thenkhatah chuanin China khalpung thenkhat hi an kalpui ve mek a, France-ah chuanin anmahni inchhuahsan tur chuan form an fill up a, officer ten an sign hnan a ngai a, chutianga an tih loh chuan police ten pawisa tam tak tak an fine tir hmiah hmiah tawh a ni. China atanga Italy pui tura damdawi lam thiam kalte zing an member pakhat Yang Junchao chuanin Italy mipuiin an thlawp that viau chuan hripui leng mek chu thunun a nih theih chauh tur thu a sawi bawk a. America rama hriselna lama thawktu thenkhat pawhin he hri leng mek thunun tur hi chuanin vaccine hmuh chhuah a nih piah lamah America mipui tam zawk ten tawrh hrehawm an ti em em. Quarantine leh mipui che vel thununna khir tak chu nasa zawka kalpui a la tul an rin thu an sawi a. USA National Institute of Health-a an director Francis Collins chuan, Mipui tam ber ten a lutuk deuh e an tih tur khawpa hma kan lak hi chu kan tih tur hma bak chu a ni a, kan nunphung kan thlak thleng hlawk a ngai a ni, a ti a ni. Hetianga China in ralpui phiara a phiar a, mipui pawh thlahnih vel chhung chu rambuai hun lai ang maia dan beh an nih vang hian tunah chuan he hripui lakah chuan hnehna an puang chu a ni ta der mai a. Kai thar leh thi thar chu an awm ve reng tho nain a sang bia kai thar leh a za bia thi an nei tawh ngai lo va, Covid 19 an hneh tih an puang hi ram tam takin awisak lo mah se an kawtthlerah motor tlan leh mipui vei vak a pun chhoh leh tawh dan te Ram dangte hnena he natna laka invenna thawmhnaw thawn chhuak thei tur khawpa an factory te an tihnun leh tawhna hian an buai zualpui chu a reh fel tawh a ni tih chu a ti lang chiang viau tho a ni. Chutih lai erawh chuan USA ah chuanin March thla tir ni thum vel maiah khan mi sawmkua vel chiah in he hri hi an la kai a, mahse a buaipui hmasa ram China leh South Korea ten mask an ngaih pawimawh em em laiin thil tul a nih vak loh thu te an la sawi a. April ni li ah mai pawh khan Trump-a ngei pawhin kei chuan mask ka vuah dawn lo a la ti pung pung a ni. Khatia USA a rawn darh tak hluai hnu khan New York State chu a tuarna hmasa pawl an ni a, March thla tawp lama an state in he hri vei enkawlna tura ventilator tam tak an mamawh belh thu an governor in a sawi pawhin Trump-a chuanin ventilator sing thum atanga sing li in mamawh thut ka ring lem lo in sawi uchuak ve deuh bawk a ni. Hospital liana in kal chuan ventilator pahnih te emaw chauh a awm thin ang a, tunah ventilator sing thum an mamawh thu an sawi thut mai hi eng nge awmzia a la ti ten ten mai a. He hria len tirh khan a ngaihdan an zawt a, China khualzin pakhat a lo lut ve nih chu a ti duh lek chauh a, tin vaccine hmuh chhuah a nih thuai tur thu te, a damdawi atan chloroquine a that thu te a puang dum dum a, an ramah a lo tlem hle mai si a. April nilia India Prime Minister Narendra Modi nen an inbiaknaah chuan an mamawh khawp hydrochloroquine chu US in an neih loh vangin India chu supply hram turin a ngen a, India chuanin March ni 25 khan hetiang lam damdawi hi ram pawna thawn chhuah a lo khap tawh bawk si avangin an mamawh dana zirin an thawn theih mai theih thu a sawi a ni. Trump-a hian he hripui chungchanga a thusawi hi a thlak nasa ang reng viau mai a. February thla tir lamah kha chuanin China atanga lo lut hi kan dang hneh khawp mai, a fel vek mai ang, a ti a. February ni 14 ah chuan theory pakhatah chuan April lo thlen a, khua a lo lum chuan virus chu a ti hlum mai ang. History atang pawhin a lang a ni. Kan chiang chiah lova, mahse thil thleng thei ngei niin a lang, a ti bawk a. February ni 26 ah chuan kai kan tlem hle a, a vei te pawh an tha zel a, hun rei lo te chhungin mi panga ah kan tla thla ang a, chumi hnuah pahnih khat lek ah a ti leh a, hemi ni vek hian nasa takin kan tla hniam a ni, kan pung lo a ti bawk a. A tuk February ni 27 ah chuan engtik nia emaw chuan a la bo duak mai ang, thil mak thleng ang mai a ni dawn a ni a ti bawk a. Hengte phei hi chu ram hruaitu ka atanga chhuak ai chuanin zawlnei nia inngai tawngkam ni awm zawk tak a ni. February ni 28 ah chuanin Democrats hoin he natna hi politics lama ham that hmanna an tumna mai mai a ni, an thu dik lo theh darh zinga a thar lam ber a ni e, te a la ti a. Khatia khualzin lawng pakhat Grand Princess-ah hri vei an awm tih hriat a ni a. USA a lak luh leh lak luh loh an sawi tum khan Trump-a chuan US a hripui vei zat a let a ti tam tur ringawt a, anni ho kan rama lak luh hi a tul ka ti lo hle mai, a ti tun tun a, mahse damlo te chu US chuan a enkawl zui ta tho a ni. March ni sawmah chuan kan inbuatsaihna kawngah hma kan la tha tawh hle a, kan inpeih tawh a, He hri hi a kiang ve mai ang, chi ai suh u, a kiang ve mai ang, a la ti leh zel a. A tuk March ni 11 ah chuan WHO chuanin he hripui hi khawvel huapa leng, pandemic ah a puang ta hlauh zawk a ni. An ram, USA ngei pawhin March ni 13 ah he hripui vang hian National Emergency a puang ve leh ta zawk a ni. March ni 17 ah chuan he thil hi a tak tak a ni tih leh pandemic a ni tih hi ka hre sa reng a, Pandemic tia puan a nih hma hauh khan pandemic a ni tih ka lo hre daih tawh a ni, a ti ve leh hnuhnawh a ni. An ram tan chuan sebo hnua sekawngkhar a ni ringawt mai. An President hetiang a nih lai hian US mipui tam tak te pawh an luhlul ve bawk a. Florida a beach pakhatah chuan zirlai tam tak te chuan thal chawlh party an lo la nei hep hep mai tih te pawh kan sawi tawh kha. Tin, an ram political system vang khuan khawng taka thil tih a harsatna te pawh a awm ve tho bawk a. India ram angah chuan central sorkarin thupek a chhuah rup theih laiin anniah chuan state sorkar ten thuneihna an neih san bik avangin chutianga thupek chhuah chu thil theih loh tawp ni lo mah se a harsa deuh bik a ni awm e. Amaherawh chu state sorkar thuneitute pawhin an hlau lo viau em aw a tih theih a. US state sawmnga zinga state 24 ten lockdown an puan laiin state dangah chuanin bar leh restaurant te pawh an la hawng zel tho mai a ni awm e. School khar leh khar loh te pawh district thuneihna an la dah ta cheu bawk a ni. America mipuite zingah he lockdown ngai pawimawh em em chu an tam teh meuh mai a. Mahse kan sawi tawh angin Mimal nun zalenna an lo dah lal thin em avangin China leh India te angin a hlawhtling mawh em em a ni tih a lang chiang hle a ni. Tunah hian usa hi Covid 19 vei hmuhchhuah tam berna ram an ni lawr lak a, mi nuai thum sing li dawnah hmuhchhuah tawh niin anmahni hnaih bertu Spain-ah mi nuai khat sing thum chuang an hmu tawh bawk a ni. Heti taka a vei an tamna chhan pawh hi Trump-a te ho chuanin an test chak bik avangin hmuhchhuah an tam a, ram dangah chuan an test tlem vangin an hmu tlem mai mai a ni an la ti duh lek chauh a. Kan sawi tawh angin a invenna lamah hma la na duh si lovin a sawi fel lamah an tuan a. Mahse he hripui hi tawngkam leh vaupung hmanga hneh chi a ni lova. A damdawi hmuh chhuah a nih hma chuan inkharkhipna khawng tak hi a pawimawh ber chu a ni rih a ni. USA tan chuanin chu kawng chu an zawh ngam ang em? Na takin an inkharkhip ngam ang em tih chu zawhna pawimawh tak a ni ta a ni.